Pasalțha Thangchhunga Bung-8 na ziak tu LR khiangte ate a dosa nga chuan khoilama nge iwa chhuah vela tup chuan la ilo pe diam to boxi a kan tho khal man lo che chu ani bere alo tingal zungzunga Thangchhunga chuan nia ram ka chuan vele katia kha in lo tho to mo tuk chuan ein ti hun huna kan ei don nia takana ka wa chhuah vel na a mun nuam deuh ka po hlol maya chulai jang chuan khwa alang chiang hlom khop mai kan khwa po ral hlataka a hmu theia tlang lian khwa po kan pia loka son alang yara lom boruak athiang thaboka kho hoya zau du khop mai ati a ne puya chuan chuti chu vakal le chinila achak omalom kan khwa te po hmu lo na rei to alom alo ti a dosa nga po chuan aningot mai ivakal chinang u buan nel ram dai po lo ni mai the sin chutianga mun nuam te chu alo ti ve thua ya tuk chuan te anei kham chuan rei lo te thumuang le in an kalta a munan thlen chuan a lo nuam nangyang maya an han hoi vela an khwa po alo lang yar maya kho sang sang po alo lang chiang khop mai ral hlataka lasi te tual len na tran tlang po alo lang chiang ema ne puya lung atileng deuh nge ni la thu alo chamta kadi min ngai ve chemo isak mel ton le kanuame izun ngai in cholang ka wai zo ta an ti chia mai chu Thangchhunga le dosa nga lo in sum thei to lo anui hian an nui le top topa tuibur muam ta omvel khwa an chuan nu chuan an kallama hazan khatan riana thinglian kholam chu an panta a kal zelin abeng chak tak mai chuan Thangchhunga chuan an chhaklam panga sakhi in a thanwong ra tlan thom ni ngei tur chu a sheta a chian nu in a soikha a sherenga a chian te hna chuan tikhan mo changin lo vakal ula karon le va don che unia khilama khyang ka han cholok te ang atia apil bo zui ngal thwaya a chian te chuan eng tak chu siamo ti in an kalsan ve mai boka Thangchhunga po thom tim takin sakhi lampan chuan akala a han thlen chho chuan sakhi chuan ral muang takin a mei toi te chu then leuh lewin thanwong ra tla alo char mek a kap lo hian man zo kila that don hi ati sapa sakhi chuan alo hmulo nge ni a Thangchhunga thom dim wang zok nyang an in kara hlam khat po a lawang ti om vela barakhai an ti thut mai zong sakhi po a phuchiang nganganyang a let top mai a thidang zui der olsam takin sakhi chu manta a putlai chuan aron har le si a tal chua atumna sakher mai Thangchhunga la pek chuan mai te inin omtei vet ati a sakhi po chu a thave le mai boka awan tu tha achak deuh nge ni sakhi po chu tal buai tum to lovin thatakin leichhuah tutin a ve mai boka a chian te chu kot chua an lo to an lo ngak me ka chutia an chian pa ina sakhi nung chunga aron poba lat lai an hmu chuan mak ti takin an lo en ho ne puya chuan heu chian pa chu sakhi anung chungi ron ho ne lo amit delte ni lo mo ti in alo nu vulvura Thangchhunga la pek chuan nia kakal peng ta kha va in bun ra tu makal kani he sakhi hian apuar khop tura mulo nge ni min lo nim du kaman tamai asa tui ngotang le ti in anui vurvura ne puya oi lo tuk chu aner nunga ti chuan chol khomwang to lo chuan kholam pan chuan an kalta thinglian khwa chu lutin naupang lo infiam velte chuan chutia mi khwal tlangwal te na sakhi anung chunga anron pobahlat leu an hmu chuan makti in infiam chol san thakin an zui dama dosa nga chuan naupang ho hne na chuan koin duem matia
O an ti rual duala kha lawin ring rawo ti in koi chu avora chan lo hlawin an han in chu tak tak maya lo trap tok an omboka a khiangte lam an hoinak chuan an thlenna masa te in an lo thleng chep to chu ni in man mo takina ve nga la pithang ne mi te in an thlen chho chuan an sakhi man chu in hnuaya an thlunga kai chena lon chhowin thang chunga chuan kapit nem mikwal min thleng theya ngem an tia in chunga tang chuan lo thleng ro u mikwal kan hnar ngai love ati rual chuan in chunga chuan an luta pithang ne min alo mu chuan ehe nangnin nimo midang dai tura kalo ngai chewa engti khan nge lo thlena in ha om sia han in sil thandai ula thu ha chol ro u alo ti hluaya thang chunga chuan kapi nem ha love khonge party te u naw hian oma chullama chu me zungin an chuak du na ni kha an lo ho ve chep tong athia chunga po ai te puya chang chuan ram ar le vashit chu ron phor chhuakin a thian te po chuan sarep te chu an lo phor ve boka sa chuan an hiang hnar le phot chu ania anin sil chung chuan pithang ne mi chuan ram ar le vashit mul chu alo pot fai me ka anin sil zo chuan an pui ve nga la chutia an buai lai chuan a fa te fe po lo ho che in parin an mi khwal te mu chuan uthang khain lo thleng le to ni mo engti khan nge lo thlena thang chunga chuan hei in ron hlan ma deuh lok khan kan lo thleng ve che e in lo dam tha mo in haem alo ti thuaya ha love dam tha e in ril te po jam to om si a ti in ha po soi lovin zan ria a buai pui ngal sok soka chutia an buai lai chuan valu pa lai ba ta aron lang hlol maya kha in va buai om ve ti in aron nui lut vurvura thang chunga chuan ulai ba ta ni reng chuan poi hai te om ta em ni le poi hai om love hei in lo thleng ti ka hria a zan jei main ka ron kal zuk male in kalna te in tluang mo in hnuaya la sakhinung halo in hling reng mai si a in lo hon ani mo adu om khop mai kan lal fanu ina du nga tangle aron ti a an buai an lo buai tak si a chuan an lo manghil der lo ni a pi hne mi te nu fa chuan mak an ti hle a chutia sakhinung lai ngei an in hnuaya alo in hling chu valu pa lai ba ta tin chuan ti melin anin kom tlanga zanjia te e alo hun chuan zolbu ka in muturin valu pa lai ba ta po a ho ve ta a zanjia an ei lai chuan tlang au pa chu aron lang te hlola pithang hne mi chuan kan tlang au pa ni reng che chuan ron ei ve ngal ro alo ti thuaya karon ei kham deuh chi a thang chunga te thian ho an ron thleng le to ti kan hria a hei karon kal nga la ni hi zanjia ei khama kan lalpa ina hmudu chewa in ron kal theya ngem ati a thang chunga chuan ole kan lo kal don ya ti in lo chang thuaya tlang au pa po chu a chuak zui nga la zanjia an ei kham chuan chol khumuang lovin lal in lampan chuan an chuak chhota a ngalbual lama le lok te ang lal do khara chuan a fapa te thian ho chu angai to tu em a upa te hne na po ral kutan tuar ta nge ni a sapui jok ni ang ti in asoi to maya lal nu pu abang bik lo a upa te pon lau thong ve tho si in an lal chu an thei angin an han thlamwana pasalçha tha an ni a an ngai to om lawang an ti china wangin ngai ngam tak chuan an om le mai thina ma se an thin lung tak chuan an ringam chia chuang lo chutiang thawin thang chunga le hne pui te chung po an bang bik lo chu ai ma a she om la ti chu tlang veng lampanga ngalbual nula mel tha khwal thang hat khopa ming thang ve tho tlang lian lal fanunin pan mel that dan in anglo tur nun moi mol chu ani an le ka sang atang hian ko chwa lam hi a thlir vong thina achang phei chuan a hriat to hian udo
min han ngai vi chemu ti in a phun chuak le sep thin lal fapa te thian ho hi the mi angin an re wang mai si a mi khwal an nei chang te po hian an chan chin an lo zo thuai thina ma se an chan chin hi an hringai mi lova ngalbual khwa chu an mang ang chan to hle a an lal fapa te thian ho la chuan an khwa te nan ngai to ani ti la chu an sheder si lova hal khapoi kholian thing tuma po lu sei tam takle lal tam takte chu shom takin sala antang me ka an lal phung khupala chuan shom takin a chhor tlau mai box si nen lu sei tam tak sala tang mek te chuan chan tu an ngai em a an zalen hun tur hi an ngak hlelani ma se an be seina chu engma lo mai ani si a engtika nge an chipui ten an ron lak chuang ti hi an ngai tua fe fo thina ni ma se be seina chete an la neya an lu sei puite hian an thla thlaman ring phalmol lo phung khu papo a khon bol upa de nen chuan zu an khon mek boka lu sei khwa an run le hun tur te chu an soimol mola an pasalcha phung chiala po lo tong chuak ve in ni e lalpa arang lama run chu thaga di khop mai kan salman te po antar ta hlom deuh to e an ai o tur hi saldang kan man vatan ngai ani tlang kama changa ka sia dana chuan tuna hian lu sei kho sang te chu in remin sauitan an nei vek to ti kan sia a tuna chuan in run ti vel a om to lo ralmuang takin an omani ome tuna chang khat lian zet alo ni to a lu sei lal fanu khwal thang hat khopa mel thapo an om nok to ani ome ke ni ero wai thalam kan lo ni to bok nen duang takin ma kan shwai thei to don lova ama ero chu tuna I khodai ngul pasal tha som ni lai ro thap tak kan nei to a athamuan thla khop mai ne na hla do nen I khwa kan lu nge ka be sei ati a lal phung kho pachuan ani ngot mai nang ka pasal tha nge I fingte I ho nge in la kalang chu kan chipuite kho sang mi te kan cha bok anga lu sei kho sang khi dingle to ngai lo turin kan siam don nia tu ma zwa lo tur nunna luta in pe te ro chu kut kan thlak tur ani lo sala kan shwai vek tur ani ahun le ni tur hi chu kan chipui mun sang a om te nen kan la soi ho le don nia ati a thang chunga te lampo lal in chunga lu an han dila tlang a pa chuan lo chon vatin lo lu ro u heu thang chunga te ni reng cheu chuan in varang ve arem lai a khan lo thu ro u alo ti ngal thuaya chaklam bangkila thu lal fanu mel tha thang hniangi chu a phu chiang te an hoi pheya thang chunga ber chu awa mungala thinlung thiang hlim le ril ru tha khoilal fapa ma ina an la lwa lo kong khar chu su thonina omta em ni le shingmi nula mel tha thang diangi thinlung tu ma ina an laki khon lo chu adu tak mel thang chunga laka chuan atuiral zauta anu ina biak na po lo shelovin abia abenon le a angai tu anaramata lo har chuak thwain apa chuan chemte kan khwal tha te hi ha zu kha han zuk ta che an chhol te alo halange atia afanu chuan apa thu ang chuan zu an zu ka thang chunga bula thlen chuan an mit le mit chu anin tong sia maya thang hniangi mit meng moi le om bu chala te chu awa moin awa du om tak em a he sen wam hamle a kong fegra te asam dum te siaw te chu khwa wang nula mel tha yanga moi ani ha awati dam don tak em thang chunga pon mit khablek lavin alo en chu ni in do sanga nan ngok zeu ta ka chuan lo har chuak zokin thang hniangi ha zu ken chu lavatin a in ta a lalpa zu nge a thlum tuye ha po adam song alom le ati a thang hniangi po anu bula thu phein an upa te ti chu an lo ngai thlakara
thang niangin holo zeta thangchunga an mit le zeu thin chu an mit le mit ain tong le sia thina ne puya chuan lo mu mai bik hek su le lo nui sukin kawahan fiam don chiang tak che em atiril ru newa tlang lian lal dar chhona chuan ka kau tir na chan che u chu in ron thlen ma chia khan ka upa te nen hian thil kan lo soi ho to a masa in eng tik nge ho in tum le thang chunga chuan naktuk war chian ve le kholam pana ho kan lo tuma hei du a in kan thang rei ta si a kan chung te pon min ngai twa to kan ringa chutia han soita chu lalfanu chu alo lungleng lok nge ni an han in tong chawan in chen le ngal mai tur chu alo ngai ngam lo nge a tho thura le ka puilama chuan a chuak ta daya amidu avoi khat tun na a cham rei lawa jingkara a tho ma an kal le mai tur chu sheom atilok ema ani pon mak a inti a thin lunga thang chunga a ritlut tlut mai si a da bo atum na sat pau le aril ruwa alang lian tul tul mai lalpa chuan ani mo la cham ri de ula chatur in online kan tlangwal ho nen kut sa tur han zong ula kan ti dewa kan tlangwal te ponan cha khop maya ma se inti dan dan ani mai isoi ang khan in chung te theu pon an thlahlel to ngotang cheu ho in du pon kan hial than lawang cheu in thu thu ani mai alo ti a tiktak chuan thang chunga pon la cham de chu acha khop mai thang hniangi mu pha ka om hi ana thlahlel tatani an han hoi wangwanga dosanga chuan a chan paril ru siani om takin lalpa nangnin cham ri tur min du phot chuan kan hnial ngam nang I Pasalçha te thazar noya kut sa tur han zon chu kan cha khopalom ati ta ka chuan lalle khonbol upa te chu an lom ani ti sia takin an khivur vur maya chutia thang chunga te an la cham don ti lalfanu in leka puya changa lo sia chuan avalom tak em in chung lama chuan phei khas zang va in aron luta lalpa chuan chutia in la cham thei don chuan kut sa zong turin engti khuna ngeng chuang le dosang chuan naktu khi in pwa chanan mangta ila lepeka kan chuak mai do nem niang alo ti a lalpa po chuan apoi mi alo inti dan dan ani mai ati a ti chuan ti chi sang sang te an soi nu chuan thang chunga te po zolbuk lampan chuan an chuak ta a zolbuk an thlen chuan wal upa lai ba ta chuan lo bengal zung zungin kan lalle upa te chuan engen lo soi pui chawa an ti a thang chunga chuan kan lalle upa te chuan Mizo ta ka chuan chapchar kut te alo hnai to bok nen kan tlangwal te hi kut sa in zon pui don em niang an ti a ati a tlangwal te chuan an chak ti cha takin an chian ho chuan lo hnai tuawa walu pa lai ba ta chuan chuti chu engtin nge in chan le arem melem aron ti ngal sok soka dosanga chuan naktuk war jana hian hotum kan ni a ama ero chu in lalle upa te thu te han hial em chu kan she bok si a la cham ri turin min lo ngen bok nen kan lo o ta mai ani an ti chia chu zolbuk thom chu a thate e walu pa chuan avalo mom don ve o in hawa kan han chuak thei tur hi chu engti hun vela chuangin ril ruk naktu khi in pwa chanan mangila atuk le a chuak mai thei turin lalle upa ten an tia an ti le a tlangwal ho lom lu tuk chu an au dur maya dosang chuan ulai bat takana in lalpa in lal inakal turin adu cheni athi a walu pa lai ba ta po lal in lampan chuan phur takin akala zolbuk mei pui che chu tlangwal hawin han lo la ai thapa anu rei lo te a chuan wal upa lai ba ta chu ron le thlale in tlangwal te chuan an lo bel nga laya lai ba ta chuan kut sa zong turin apol polin kan in chen dona
a hlawtling ber polin kan lal chuan lawm man a pe dawn ani awme an ti chiah chu tlangval ho lawm lutuk chu an au dura tlang lian khwa chu avanuam dawn em tundin hmuna tak chuan khomi puite chuan chutia zol buk lama tlangval au dur le kuk roi thawm om ta chu om hmuna an lo hlim ve ema tlang lian khwa hian silai fung som hnih vela oma valu palai ba ta chuan naktu ka kan pasaltha lian moi te pa fazin hi an lo thlen karinga kan lal le upa te chuan pol tin te hruai tu tur theuh min ruat saka pasaltha do sanga pol pasaltha hne puya pol pasaltha thangchhunga pol le kan pasaltha lian moi pol ti in min ruat saka an ho theuh tur te chu naktu kan pasaltha aron thlen huna kan siam ve don nia ati a chutia tlang lian lalpa ina pasal thani na an hlan ngot mai chu phulo anin ti in anin sit ema an polte an kuta in khat thuizia an chat chuan hlothlin pui nge an tum hle a lenglen ara lo khwan ta ka chuan phur takin mabak sheran chung chuan an lom nu te puan dek ngei turin an chuak ta dia ka thangchhunga te po valu pa lai ba ta ho bok chuan an khon nula mel tha an soi venga te in lampan chuan an inzui chuak le a lengi nui ri thom te an kut sajong tura an khwal wal ten pol nei sang chawa in elna an nei tur chu nula omna ina pia nga chuan soi a hlo khop mai tlangwal nula rim te chu changdang reng an kan theilo chu ni bere kut sazon chu an phurtlang ngang aniang soi a hlo khop mai leng hon ara khwan ta ka chuan tlangwal te po zol buk lampanin an thin ta a zante alo rei lam deuh to a wal upa chuan bengcheng lavini muang ukhai ati ta ka chuan thu oi takin an mu a mabak nei ran in ton mangrama an lom nu te hmu tum theuh chuan ching mit an ching ta a thangchhunga ero amu hil thei mai lava mutmuna chuan angai tuan awak kwal na sa hle a lalfanu mel tha thang hniangin aril ruwa mun achang chanani ti ain haimol lo ma se ani nam chom fa mai tan chuan thang hniangi te ang nula mel tha le fel an khwa te pona an chuan em lalfanu apa ang mai a khwa le tuite hmangai tu mei thai le pachia te thla thlam ngai lo mi tha chung chuang tia an soi chu a chorua la angai deuh boxi lava ma se tlai lam pangalal ina an kal khan lalfanu in holo zetin alo mel thina ni ti kha shekar boxi a chutiang thawin lalfanu pu amutna alet maya atlangwal du ber tonga in ngai hial si a ma se thangchhungan adu angem nge ni nga lalfanu ni wangina be se ngam don lo zok ti a shi si lo zingkhwa alo war chuan thangchhunga te po ma taka thawin an thlenna in lampan chuan an kala an zuk thlen chuan an thlenna nula pari chuan bu alo deng me ka thangchhunga te chuan ti tur tul te ti in an thlenna in thalo lai te chu an thom thamul mola an sakhiman po alo la thakop mai an chenom nau pangten ei tur te an lo pe a rin ai takin alo ngam pato a nau pangte chuan an lo lom ema chutia ma ni to ka an buai mek lai chuan wal upa lai ba ta chu ron lang le hlolin kha inwa buai om nak ve aron ti a ne puya chuan nia hei tuk chuan ei ma in ti in ti tu tulang ang kan han ti vel mo le engei du te miala alo ti a lai ba ta chuan vo in lam chu in thurwa lila silai zen turi deng ang u kan ti dewa enge ti tur dang te in neem ati a neilem la ve nang berini ti te chuan le enge mote an soi nu chuan wal upa lai ba ta po tuk chuan ei turin a hota a tuk chuan an ei kham chuan thangchhunga po le ka puya thu in a chian te nen chuan an ti mala nu rei lo te a wal upa lai ba ta bok chu aron lang ve nga la
silai zen siam na tur chu aron akta na ti chuan silai zen chu an siam chanta reilote a siam zawin wal upa le thangchhunga chu ramlam pan chuan an kala silai po an keng than lem lo boka do sanga de pahni ero in lama atul tul ti in an lo om thunga khodai an pel chuan an pia de uhleka thing ekri an sheta a wal upa lai ba da chuan an lal fanute an ni ti chu a shengal maya ina changa achhuak kha lal fanute thian dun hi thing phur turin an kal ti a hmu a biak po a be nge ani ti chuan an hnai chho zela an lan theina om vela chang chuan an han thlek chiang dewa lal fanu thian nu zok chu an hmu ngal maya wal upa lai ba ta chuan o an thian ri khara lomi chu lo hoi chuak in khai a min vati phuna sa ve ulai ba da ni reng che chuan khoila bange kalin tuma alo ti a lai ba ta chuan hey kan khwal tha chhunga nen hian ala ma boka khodai vel kan han fange kan ti dewa khongei thian nu thangi hi lomi chuan kan chak loka khian thingrau ka huwale ati a in lo lan ma lok khan chhota ni kha walu pa lai ba ta nu loka lal fanu ina a hnen a soi thangchhunga an hmu chia chu a phu ve zokani ome alo mel tha em atinani ala ron nui vur le ngal atuiral lo chawani bere aril ru chuan lo intong masa zo kila o alo ti vonga lomi hi an lal mual kil upa fanu ani a an khwa chuan lal fanu thang hniang ti lawa chuan nula mel thapol ani ome chutia anin biak mol lai chuan thang hniangi po lo chuak thla in hoi chuak mia lovin chani in langa to mo rin ai takin alo ro thaphiana voi ni phur om vela om karing aron ti thalung lunga an hoi chuak cha chu a thin lunga om to reng thang chhunga an hmu a achilai te walu pa ni lomi chu an lo nui vura thang chhunga po alai che khop mai an han in hmu chiang chu chhun enga po alo thangang mai chutia tu ve po tong tum lawa anom lai chuan walu pa lai pa ta chu aron tong thwaya kha thangi iwa phur thave a al dungo tang chu ro thasia an ron ti ta ka chuan atua te ve po lo har chuakin anin be ve theisha ma thangi chuan khoila mange kalin tuma alo ti thuaya wal upa chuan hey kan khwal tha hi dai kan shut pui vel mai ti angatia kan han kal photange ti in an kal le ta a lal fanu thang hniangi chuan ole hey keini po kan han in siamange ti in thang chhunga chu holo ti zet thian an mel kal rala bungriat na atop le ta